Pial rala tal DJ Thilum zia ania short story ania chapter dangom don loni tin resa donia nisomni pathum October zir top zan thla eng tak hnoya Rebecca Saimoi la o khong eyom ti hla chu ngai thla in suang to na nen kan nun luite chu ka don kira sakruanga lai tha renga zam thelo chutia malle khohar taka kom lai chuan ka zu botol ken chu hre chuak thu tin ka khohar na ten zialam apanda lo moti in no khat chu ka han tlak popa kanuna thil theng te chungai tu le tin he thu hi kanuna alo lang warwara dureng wanga piang lovin be selo dan angin nun katsiara midang ton turatan chawa kada thin chu ataka shu chho tu kanita si he hring nun hi zonga fair lawani ti in ka suang to naram naom chung zelin ka mai em katani thei silo van zam pui chu ka ngaya ka awa ma se so to silo ka zu botol chu lale in ka in chun jom zela ka in hnem dewaniang ka rui to tak zet ulom sang chu o chu ka hriat nuang lutuk tlat o lo chuna lam ka hanen nak chuan ka thian kom ngai em pol soma school ka kalpui thin ka thian nu genetic nge ni ti chu rui viau maila ka hai chuang lo ulom sang enga tinge zu in ngai si lowa zu te in ta ka enga tinge enge om zia har sa nai nem ni kro wedding seta son thu pheyang tin ka bandom le cultural ngala pen koi deuh nak chung chuan wedding set lam chu kan pan du na chutia kanun dang lam ta amu chuan makati in min zot ngal char char ani ber kathilin khana thok thabok nen zep nei lovin kanuna wanjam pui lo lu dan le atop kan thlen dan thleng chuan chu zan vot tak mai le thlaeng noya chuan kan thon thulung che thlak tak chu heti hian ka hril ta ni e wanjam pui hi ka pa u fanuni a naupangte kan nia tangin kom chho kan ni bok kan han le kan deu kan han len deuh nu kum som basari borwel kan ni nu thleng po chuan in kom chunjom zelin kan lungzar trum RMS school a chuan lu dunin pol som thleng kan kal du na pol som kan zo hnuwa chuan mundanga kal chu kan tumru ve hle ni kan khuwa alo thingtang ve bok nen pol som hi kan khuwa zirna chuna sang berani a zirna sang jok zir tur chuan kan district ko pui ber long tlaya zir chun zom turani a kan pani du dan le ngai dan ani kan chung te hne kan du thu te kan hril hnuwa chuan kan chung te po chuan kan khuwa a zirnau miau lo wang chuan kan ngai dan le du dan te chumin pom sak ve maya hun te liama admission lak te polo hun ve don ta a April niriat jing da ruka chuan mama tho to roin kala hun tonia tin kanu chomiron kai thawa phur takin ka thawa ka mai te ka phi sok soka ka in thak zuya ka bungro te la in bazar lam chu kan chung chuan kan pan tanga la wanjam pui chuan kan lo tlan sarang chek kan lo ti hmana lom nui chung hian aron tia nia tho ka haideu lo mole nui chung chuan ke han tia kan bungro te kan hlan fel nuwa chuan sumo tangin kan chung te nen chuan kan in bye bye ya zirnarun sang jok bel tur chuan longklai lam chu kan pan ta a longklai kan thlen vele chuan kan in luana tur kan pan zui ngala kan in luana tur kan thlen nu chuan kan bungro te kan an rem fela kan thlen ni ni bok nen motor kan chuang rei bok sia chawana du khermai atu ka chuan admission la tur chuan kan kala tur school model English school MES chu kan thlenga melthret ngai lo admission la te pon tam khop mai admission kan lak zo hnu chuan melthret nei hek lo kan school country lam chu kan pan phei ta ngala lut vela wanjam pui na ron ti le lu chu kan ruala ani hi hang deuh lam zen sang pianin vorem tak en thuak chuan a mel thale mai han ti tur chuni meu lawa ma se bel chiana dola ami zekul tak chu a mel ne na in choi viawani kan khotle rola po sar tuanga a ami zia poi soilo taka wang poniang bem ngam tuero anum meu lawani kan pania kan in zui chot wang poniang e mi te po chon minen ngun thei viawa a then chon in ngai zonga min ngai tu te pon tam chutia country na thil kan ei mek lai chuan mi thar in niang mo dor nei tu nui na ron ti chuan oni e tin kalo chang wata mi thar kan ni wang po aniang min be pe hleya
inin melu tuk in mel thadun boxi in ngai zong in yang tro min ron ti chuan kan in ena kan nui dun rengota pase kan nui nu rei lo te chuan kan hanin ena kan lai deuh tatla tani chu mole kan in en deuh renga chutia nui hau lo kan in en nu chuan in re chuak thut niom fashan hian kan mit chu kan larang dun viawa chumini atang chuan kan in u naw na ai ma chuan mi sang nula le tlangwal pa nga hi kanang to zok ma in khata cheng ni ta chu lekha te kan zir dun reng bok nen eng tika nge eng huna nge po ka shelo ka ngai na chho viawa ani point min ngai na ti chu a mele a che zia hai rola ni lo ni tin school a chuan kan pahnia in zui deuh reng chungin kan kal thina nuam po kan ti thei viawa me ni somni pali hi kan principal pian champha pha ka nia kumdang ang bokin lom an tum ni om takani hetia kan principal pian champha pha kan lom hian school idol ten lo thlang thin chuni in ke po zai lam chu ka tuina takani wangin ka ming te po chu pek ve ngei ka tuma zai hi nuam ka tia tu te mo khoilai ko thleran lo zai chuan an bul hnaya wakala wazai ve chot theyang chi kha kani hunde chuliam ve zela principal pian champha pha kan lom don ti kan hret wang te poniang school culture nuam kan ti ta phiana mi tharlu tu kani to lo bok nen lelama mi thong tam chi tak ka lo ni le zela thian po ka nga ve sot viawani karle tho tan lo om tur hi kan principal pian champha pha ni tur ani to wangin kan class representative chuan tuntrum kan principal birthday kan nomna tura hian zai duemo lam duemo engponi se item nei du chuan tlailam school bandona kan hne na in ming le item ming tur chiang taka ziakin kan hne na in lo submit donia ati chuan aruk takin ka lo lom man khermai school kan bang trep tia chuan aruk tein kan class siar hne na chuan ka kuta lekha ka ken chu ka pe a ka lekha pe gan en chuan makti mel takhian in buat saina thamo aron tia kalo nui deuh varvara ulom hotong vanjam puin aron ti chuan keipon ka chang halwata siar zona po chang talo chuan kanin luana lam chu kan pandun ta ngala in kan thlen vele chuan vanjam puin hena chuan principal pian champha pha ka solo tur thu ka hrila ani po chu hlim khermai englangai sakdon ati wata ka ngoi deuh wangwang hnu chuan ka hlan ngam lo che ka han ti chuan age lan ngam lo te lo nei ni mo tunge niang o in chung lam en deuh ran chung chuan ati a nakinai la hremayang ani chu mail tha a du oma ma se min du vengem ti la hriat ani box si lawa i hriat thuna chuan makila ti vengotang a soitam lo mayang ka in phor chhuak vek ton ti le ka pin dana lu chu ka ruala mei ni somni pali zingdar ko le chen ve lomsang kan hnunga o chhuana lam kan en chuan kan class cr chu lo ni a in bot sai thaim haron ti chuan o tha thokate ka ti maya thadeu no ti le assembly hall lu chu rola kumtin teachers day mo kan principal birthday le in ti limnan man don rengin school assembly hall an lo mang thin chuni in tuntum po assembly hall a kan mang don niom takani school nau panga tam zo kan lu tong ti chuan vanjam puinen chuan kan lut ve a item nei tur kani bok nen amalam chu tum chuan kan ma thut na chu vanjam puinen chuan kan an kal pel deuh ria milo en tu le min lo soi deuh sap sap tu te pon tam a chan chu vanjam pui hi kan school mei chian na na chuan a za pui om lo viawani kan principal in devotion hun te a man zo no chuan kan class cr chu stage aron lonin kan hun man dan tur te chu puang zuya assistant cr rodi chu a coach chuaka ani panhian voin kan hun man tur chun host donani solo comedy item sang kan ngai thla a kan hotu te mitle beng pot lai khermai season khat na kan mang zawa reilo te kan chol nu chuan kan lut le maya kan host rodi chu loading chuaka kumdanga kan ti dan pa ngai angin voin kan principal pian champa phak kan man na hian kan school idol kan thlang le dona ati le a idol atil tur ming te chu ron puangin mi pui thom po thaviawa kan trana host chona ko chok de nual to hloma anjai ka ngai thak chuan pakhat na kani ngei po karing chuta le kan host in tunge kan ko chole don haron ti chuan backstage atangin ke thian pa rem ro ta chuan ring fe mai hian lom sanga haron ti lau maya host somirong ko chuak chiang khermai
zam hel pu deuh tak chung chon stage a chuan ka lawna ma se ka chung ri lai ro zam na pakhat ma om hau lo thung a chan chu ka tui ve na berania a ma zai te khan thiam em lo bok nen a ruk tak chuan nuam ka ti phian mai music lo ria mi thar khwal khwa tanga local ka ni wang te poniang tuma beng cheng anom lova ka hlan ngam lo che ti la da dui sak chu sa in van zam pui mit en deuh ran chung chuan hetiang renga don lung ruk po hril ngam lowa di nei reng zong pheng phe khuat la in leng dang chhaina liam i don lung ruk kim ten min hlan zok mai ro tia a hmangai na ngen ni om fasana ka han zai en deuh pa chu a biang chu aduam tok lek hian aron sen hialin ka hria anar vasti chu rala tang po chon hai rual ani lo kan zai zo chu kutan beng dur dura ka zai tha ti chu mi pui thom rep tang po chon a hriat viawani item sang sang kan ti zo nu chon idol result pon te polo huna hosulo dengin tuntum kan school idol thar chu in hrichak to emaron ti chon backstage lama tang chon chak to puang to ro ti chon ron aw lu ma ni le sang ni som pakwa model school idol thar chu tunge in rin anon ti le chuan elom sang ati ri po chu riven nuai mai chutia ka mingan han lamta ka chuan kain thla rung ruang reng khop maya ka chung ri le ro alom viau thung hei mi hring nun dan tur pa ngai chuni hosuan labeng ching ri lo ula haron ti chon kan ngoi deu ri hloma sang ni som le pakwa model english school idol chu han ngoi deu ria lalom sanga haron ti che chon mi puilam pon thoma thahlam kher mai loman la tur chon do sana chon kalona political science min zir tir tu nu miss mai chon min chi pai pa in cheng zanga chon min han request le ria anuam ve kher mai boro kina zir ta boka zaleng hei zong zinga hian min hnem thiam renga nomlo ti chu rock music chuan lam chunga kan samai chu lam lo an om meu lo ani min chi bai tu la an thanem bok van jam pui reng ka lo hre chang to lo chuni in ka sak zoa ka thutna lam ka wapan chuan van jam pui mel kan ena lungoi vak lo ti hre reng chung hen mi lo ena khatia stage vela nuam ti dewa ka zai la ya nula hoin miron chi bai ve lai khan mi lo thli reng chuni in alam hoina chang reng keila ka lo hre bok si lo function kan zo nu chuan pona birthday lom na roi the tur chuan counter lam chu kan pana roi the tur kan in tlar line tle rol ho chuan thlak pui turin miron soma van jam pui chuan vocal ro lak pui hlom ro ngai no ve vak lo chameron ti an nui deuh se chung chuan thla te chu kan lak pui ve hloma so te kan ei kham nu chuan kan pahni bok chuan bazar lama kan in zui le a khamini tang kha chuan school kal chu nuam ka ti thar viawa chan po kan school idol kan ni wang pakhatani min hrelo an om lowa ka hriat te ro tlem te chawan lani kan school zirtir tu te po chuan min hre ve to viawa achang chuan du sak pola po ka om ve ta fo mai zan ka chu kan thenu ro engi chuan a birthday lom dona min som ve a theno min hai te kan ni wang chuan kalve chu ka tum viawa zanda ru ri chuan ka in siama ka in che ro engi te na chuan kan lu ta mi pon than hem viawa zurui thlengin anom ve nual mai zandar ko ri chuan lam rui noi deuh te pon ron lang than nuk maya ro engi chuan whisky inin du ve man lo ti a aboro kina zir ve bok nen kanin ho hloma van jam pui chuan in atum lem lo ma se ro engin a holutuk in ro ka birthday min lom pui ve ni maya in ro alo ti ta wang chuan in ve a kan rui hlom hle a ufar chu ring to ka plane kan lama nuam po kan ti viau mai min tharo oron chuana lam chu kaina pakhathian van jam pui chu lo kwa deuh bor mai hi lo ni a mi pa ke ai sang deuh ma se ke ai cher deuh tur hian bek bor ran deuh hi lo tumani ome oki sang deuh takhian thlaro ka ti bung deuh maka chupa chon rui ti hret takhian eng moi ron soi aron ti ve fasana ka kutum thlo phei chu ka rual ngala me che au thom chona zui ve boka in chung ani bok nen zurui deuh vek kan ni bok sia kan buai zui ta kher mai chutia kanin be lai chuan in nei tu nu ro engi chuan vin deuh hlar hian Morris du tok ro ti le chen te ho chu shilin min thel thei ta shama in nei tu nu chuan a how zui shepa birthday party po chu kan ti to ve ngala in thiam lo deuh chung hen pui ka til tuk hrethiam ram ro engi chuna ron ti a
party zo to bok nen van jam pui nen chon lung oi lo ru treu chung hian in lam kan pan ta a khamizana tangkhan lom ka ngai tu ngai lo mangrama po kalo suang to phak lo kanuna mi poimo tak ni tura kadu ka hria thei mai si lo nu la chu ka ton tak ni ama chu tu dang ni loin ka bul nai om reng thin van jam pui ngei khani birthday party zo chuan kanin luana lam chu kan pana kanin bul wedding seta chuan kan thu chola kan ngoi deuh wangwang hnuah chuan ka huai sen na zong zong song khom chungin van jam pui ka du tak zet che ni ka ti chuak lola ka mit taka en chung chuan ulom sang nang le ki ti chu u nau lom kan ni ti chawin win changa amit tui parol lai chu ka hmu mai hau si lo chutia mit tui parol lai ka hmu ta ka chuan ti zel chia ni ti chu he ka thinlung hian chiang takin min thril ni ber hian ka hria kan pahnia chutia kan han ngoi le deuh hnuah chuan van jam pui nia adikalom nang le ki chu u nau lom kan ni ma se kanin u nau na ai ma chuan ka du na chei sang zo kani ka ti a ka ti palutuk ka du na che hen min buala a ka soilo tur thil min soidir ani kha ti palutuk ka ti zuya ka thut na tanga tho ka han tum chuan o tham deuh taksi hian ulom sang ke point ka du che lom ka ngai na lutuk che ma se ka hlau thong ani a ti a chu thu aka tanga ron chuak chuan ka pui a soilo kher mai ka lom lutuk chu ka kwa ngala ani po chuan mi lo kwa wata ulom kan chungten hria seng tingyan tiang engtinge kan ti ta kang hlau thong ti hriat takhian ati a zampui lungai ma ta che apoi mo ber chu kan pania kan in mai na hi ni kan in mai tlat te chuan kan nu le pa te chu ven thon turanom hleinem minin du pui lo ani le ka then leng cheng ani mai lom tin ka fiama ka oma minon chum zau pa chuan ka kaldon ti le tho arwala abana ka lo man saka kalama ka pot na ya rồi muanga akong dom chung chuan a hmui no nal taka chuan ka fo saka zit chuan ka fo pa ani chu chelo hian a ding deuh topani ber min chang lawa min du lo om ang poina lang chuang lo reife nuwa chuan a hmui chu la thlain ulom hoto anga ron ti tange nge a ke po chuan atlai to e mai ti pain ka ku azuya kanin lam chu kan pan ta ngala kanin luana kan thlen chuan mut ngal mai atuma akonga von sak chung chuan a beng bula zoi deuh sap hian zanin chui bulak lo mu ve mai nga keima chau chung ka khua har do na sin mulawang ala hun ri lo tin min changa nui chungin a khum lama chuan ka kuwa phedat data min thlaro tima se atang na lo ti chu mi a ber point an thiang ti chuan a khuma chuan ka kuai muwa nui chung hian mu hil ro tlai to ka ti ya ka mu thidil du chuan min mu ve phota nga yang chuan ka mu hil nga la ni mai kamu don ti le puan sina rola apuan in sin chu trom ve ngalin zampui ka ngai che ti pa chuan ka oma chuan ka pot bea zoi mong chuan ka fob zuya ani po chuan ron chang ve a war le zol chuan kanin fob zui miel miela zan khoina bula chuan ka mu ve ta a kanin ngai zon na rei lo ba ka kan na no panga 6 lamero kan ril ro lang meu lo kan lo meng rei deuh te poniang kan har meu chuan jing dar le chan ve lo ni a kan tho vata kan ei tur pho siam lovin kan mai te pin kan in siam deuh sok sok ani bera school kan thlen chuan class an lo tran to chuni in lu kan han dila kan zirtir tu chuan vin deuh hlur hian tu ni school tran hunami min lo ti a chuan lam te chu siam ve mai la kan school lo tha ve bok nen kan chuan lam chu a thlon chiang kher mai chutia kan zirtir tu ina lu min phaltak silawa chuan school compound chu kan chu san ta ngala in lama ho tur chuna lama ve deuh bok nen bazar lama te chun lengin tuk thron kan la ei lo bok nen a restaurant chun kanin no puar tari a kan chu san le nuwa chun le na em tur om bok si lo nen kanin lu alam chu kan pan tange nge a kanin ngai zone an shelawang ti hlau fa hran chuan kan ko tain man deuh chung chuan kong pui chu kan han moi tari ni kanin lu na kan thlen chuan dar thum a lo ri man hiala engma soi to lo chuan kanin thlaka ke chu bathroom a kalut ngala kain buala shruk pon ke lo theng hil chuni in min lo pe turin ka awa shruk pon te chu ken ve mai turania ti le min pe ka ruala I lo lut ve don na nge ka lo ti chuan ti le bathroom kong khar chu ruala
pan horo ka in bol ve don nia aron te zuya han fiam deuh chu ka duh viawa ma se kan thenom loka om ro engi chuan inom mo aron ti chuan o omelo lu dro ti ri na zuya voin school a in mel ka mulo chewa makka ti lutuka ro engin aron ti chuan nia voin kha kanon tlai lutuka sarkhan lu phal lowa kan ho dei lom wan jam pui chuan lo ti ngala rei deuh kan thut nu chuan choya hun don ti le chua chu rual ngala e rong te kan bola so te kan ei kham nuwa chuan khuwa te po lo tlai ve to a le kha zir turin kan zir lai bu kan la ma se le kha zir reng ril ro lang thei lo thung kanin en le thina kanin nui deuh reng ani ber anuam rupian mai dar kwarik meu chuan mut te po lo hun ve ta reng mai nula le tang walin ngai zong khum khata om reng ta chu naupang te ma ni la tak salumin dek reng chu in chum ve viau thin mai la in sum thei lo hun om tatlat mai khuma chuan zandang ang bukin kanin fob le a ma se zandang kanang thei ta meu lo kan uar ta viawa ani po chuan min chang tha le a ka kut kala a kor chu ka hlim chho saka ulom tisu aron te a ma se ka so sang lak lo tlat ka phel zela amit chu chingin imit coming lo la ti khanom to bro ka mai che avui khat na tan mai na par chu kan thlan ve ta ni chumi zan kan hmana tang chuan kanin duin kanin thlak le la zul em em a kanin lai china te po thuk ta viawani in khata cheng 2 mit mai ma ven ngai lo nen 6 chu kan mang ta fowa classroom ate chuan hun khata thuin kanin ngai ven em em zela chutiang chuan hun te po liam ve zela first term exam te po kan zo ve tareng mai chuti exam te kan zo nuwa chuan kan kholam pan turin hozai kan rel ve le ta a kan khuwa chuan kanin len po fowa amai ro chu mi hriat lai chuan kanin ngai zon na le kanin du nai ta ro kan tilang ngai lo thung kan chung te po chuan min rin hel la chang an hre chuang lowa a chan chu u nau kha kan ni miawa anom na chuam ve thin ma se a hrom na lai tam jok mani kan chung te le kan thian te bula kanin thlak le zia kan tilang ngam lo thin chu a hrom na lai ni ber ome kan khuwa lo thing tlang bok nen ram hnuai te chuan a rukin kan kalpha fowa anuam rupian mai thung chans kan nei khata kan nei chunai ro chuan kan du am ve thei viawa kabula chunu amati viawa keipo bula ka to chuan ni te hi rei lo riawa hrian na kan ei thin a chan chu nau pang viawe ti lo chuan ka thin lung min nei sak tu ani wangte poni ma na zana soitur kan thre lo chang te hian kanin kola kan da topa kan thori chau te kanin ngai thlak sak hial thin kol po chu off lo in jing thleng chuan kan da thina kanin hmangai nei tle rol hmangai na chuan bel chena dol viawin ka hria in how ve thin maila kan thin rim rei ngai meu lo ka ngai zong ho saber ni lo ma se ka hmangai ber thung ani pon min hmangaya ani nena kanom dun pho choneng ma dang kan ngai lo ka khovel ania a khovel ni tur po chuan thei top chuin ka bei ve thin kan ril ru ti ha tu ber chu kan chung ten min du pui vengem ti chuani a chang chuan ani lampan chuan leng turing ka kal ve thina ma senin bul ka thlen meu chuan lo thona cha miron bei le thin a chan chu kani ngai zon an thiang ti ka hlau thin wang ani thenom te ni si in kan vain mulo rei thei tak kan chung te hian thria se min in du pui ve mai se ti te chu kan pahnih du dan chuani ma se rin nei ro kan nei tlem dun khop mai thung 1st November in rin ni zing dar som le chan ve sai ha kan chung te lung an phun dona kan chung ko chan min soma kal ngei po kan tuma wan jam pui te chung ero apa dam that lo wangin an kal ve thei don lawa wan jam pui chu kal ve tura thei to pakan nor chung po chuan fanumala lo ni bok nen apa dam thasi lawa kal chu du ve le ma se kal thei ta lawa ke ro motor khal tu tur kani miaw wangin ka kal nge nge ngai thung atu jingdar kwa choi kham chuan kan chung koin motora lutin sia halampan turin kan nin khal chuak ta a lungzat tuma tangin sia ha hi kem som panga chawnia zoi muanga tlan chungpo chuan dar som le chan ve vela sia ha chu kan luta kan chung te po chuan min lo ngai ven thawiawa zandar som pakhat le chan ve ka phone ri chu a charge phoi meu chuan kan ena van jam pui lo ni angoi deuh wangwang hnuwa chuan otham tapri tel lek lek chung hian ulom
karaya aron ti tamaya in ni deuh hlap chung hian engtinge kan ti ta kang aron ti a kyang mai deuh wang nuwa chuan ifiam thu sange mai a o zang deuh hian kan ti a ulom karai lom dot ka soilo nimin pi deuh tang han ka wak zela kan ring hel dewa dora teskit ka leya ka in te sa ulom ka chungten min hriani chuan trapani berto a ke po chu thu kan riat chuan ka muta off kher mai ani kha ka hmangai lo wang ne lovin tuna chuna la hun lo ani pol som pani em po chuak lawanu pui nei chu engting e niang baka kan chungte maiza analutuk don latani chuta minin du pui don nge don lo ti po hriat ani boxi lo ma se ani kha ka hmangaya engtika ma ka kalsan ngai don lo engthil po lo thleng se ka von zel don ti in keima le keima chu ka in fuya chutia kanin biak rei deuh nuwa chuan lo lungai reng su ichunga engthil po thleng se ka kalsan don hleinem che ka hmangai che ka hmangai hiti nat ka tum lo kan nu le pa te pon minin du pui lo ma se kana yang che ikianga kom reng fo wang ka ti chuan ulom ka ngai lu tuk che ka hmangai che min kalsan ngai don lo ti ka hriat awangin ka lo me trap deuh par sung hena ron ti a atlai to sia muthil tum photila nak tu ka kan lo ho don thowa thileng kim kan soile donia ka hmangai lu tuk che ka soizo chon phone chu offin mut kanan tin tu a taksa chon muthilama mo tak zeta ril ruero chon mutatum silawani chuti reife suang tu naka komlai mek chuan ka taksa lo chaw ve deuh poniang ka mu hil ve tangienge a boya tho hunania ka paina lo ti chuan mengrei ti hret fashan hian ka mit chu noin ka tho ve nga la jingdar kuwa le chan ve vela ka pa na lama kalanga ya wangin tuk thon ei ma chuan kan kholam panin kan in khal chuak zui le ta a ehe isai ta tlan ve ta che tlangwal bike chunga chuang tlerol lam chon meron tia ka motor khalai ngai to lek lo chon wanjam pui ngot chu karil ro lom le man chuni in kan hnung lama tang chon boya film khur deuh toro ka pa chon aron tia in thiam lo deuh chung chuan ka motor khalai chu uluk zo ka khalin malam chu kan pan zui le a wanjam pui nu le pa te chuan an fanu rai ti thon hriat chuan an thin rim tak zetani kan chung kwa cho kan ki lai chuan kong khar chun an deuh taka loin the hong deuh thuai hi kan hre a la lom sang enge thilom zia aron ti chuan thileng kim a hria ti chu hai rol ani lo u rolom I thil soyom chu chi ka va hre thiam lo ve kan nu chuan a lo ti chu la wanjam pui na chung te hne na kanom dan zong a soi kha aron soi lang ta vek maya kapa chuan a fian ken chu ring deuh taka da chung hen la lom sang ipa loma soi chu dikem aron ti chuan ka choi na thleng en deuh reng chung chuan adikalom ka ti a kanu po chu save ngal phat mai chung kwa kan buai taram ram mai hria thiam awa har ve naupang te ni atang to in thili du min nge na engkim kan ti sak thin che hetiang thileng tingei thlen tir theya lom sang min vati zak ve engtinge thenom khoveng te mel kan mu ngamang ka pa chuan mai sen deuh treu chung hian ati a parolo ma chuloin rol ve ngala inaw van zampui hi rai ma se engtika ma inin nei theidon chuang lo nang le ka fanu van zampui hi inin ne ni ngai chuan ipa nen kanin u naw na hi to panga engkim kanin zom na hi ka chut chatang tin kanin kong khar nam hon chu rol ngala ka zaklutuk umaina shelo chuan ka bike chabi chu lain ka in khal chuak ta daya van zampui chuan kanin mai ziate chu anu le pa te hne na chuan je phau lowin a zong chu a hril nge ya anu le pa ti chuan u naw kan ni thu te lo hrilin engtika ma kanin rem thei ngai don lo ti chu an thu soi manga chuan a chiang ta viawani kanu le pa ten thril ngial hlom ma se min rem don lo ti chu an tong ka chuak ka tang chuan a chiang le zual dik tak chuan kan na ni a chan chuani kha manga in du viaw mai la ka tani thei don lo ani ti chu kamitom na ka hriat chian tluk zetin ka chiang boxi khatia kan bo ro ko ma tang phei kha chuan pona chu chu soilo phone man tir po chuan an phal lo bur to a rei takanin beto lowa ka ngaya ka ngai tu reng thin ma se lungai na anat na tidam thei turin abula kaum thei si lawani aloma point of view atangin third person a
kan lut chho dei don ni hilai ni som ni pathum November jing lamdar thum le chan ve kadu thei lo ti orol ngai no be lo zet lo ri chuak chuan puro lo ma chati har rang hle khatia piro pari jung tura badroom chunga valut khana fanu van jam pui badrooma aloin khai chu muina rak chiam khania an pa chu ti harani ma set lai zo to chutia van jam pui te in atanga thom lo chok chu ring deuh ni turani thenom kho veng te chon lo she in reilo te an ron tlan khom hal sap sap loma van jam pui ruang chu an la thlang hal vata mun rem da lai deuh zoka chon an da a khatia piro parin afanu badroom aloin khai mu khan ni kho shelova lo om chu ni in nam doin lamani pan pui ngai bok a toy zong in soita maila chutia khovela ka mei che mangai berin mual min liam san tak sia chuan a khua hara dam chan nei lawang mai hian hring nun chu ka ban ve ta zela tu khat ke lung leng kho har chu van jam pui thlan lama chuan kalin a thlan lunga thing thirap chung chuan tor thiam har mange min nem tu tur khoyang e nang chau hi min ti hlim tu bertia ka lo chhal mek lai chein kum tluanga in then na thu mai mo kan to na ka phal lo boite hei hi mo kan dam chan pom thiam har mange ikal mayang mo lung chim taka kanom dun lai te ka don kir chang hian lunga oi thei mol lo ni ian kanem ka tan na min thlen tu mai mo lo ni engchen nge nang tong loin hun le ni te ka chiar ta kang le pial ra la talin tong le nge yang o ka mai che van jam pui te in lung che tak chung chuan a thlan lung chung ngengin khovela ka mei che mangai ber leidai noe om chu kirle tur chan ka aw lom loma ma seng tika ma kabula lo ki le ngai don silo atel lo va khovel ma chon turin chakna ka nei lawa ka chaw tak zitani lainat mel takian ulom sang ithil ton chu ka hria thiam pui lu tuk che ka khongai tak zit che nia ni e durang chunga in thena ngai si hring nun hi zonga fer lo tak zetani an soi pial ra la dal chuan in tong le nge yang cheu ati a atop ta